Ole DZ official channel atangin Rintei thuruk bungnihna ngai thlang o kamil ngai mil ngut pa chuan ka in ser una sale a ato pa chuan ka thin tod lutuk chu ka in sum zo tangang lo voile khata ka in hera phuta vai chia in mo lo khoi mel hema zong che ho thira u ka that don chu tile pon tlan chu chu karwal ta ngala vai dor ka mu rem chan masak bera ka tlan lut roka eng kho soi set lo chuan vai lo om ho zong chu ka khoi ta bor mai rem chu thlengin ka hlap popa tre tuar chung chuan zong che ho ka that don chu ka ti tuara vai ho chu an tap chu mai an bung ruwa ka ti chiat thei zong chu ka vo che pop maya chu ti lai chuan ka thian te ho chu anun tlan thleng ve ngala min ron dan tume mo ani ka ti nak lai chuan min ron pui ve tamai ti chuan vai ho chu du tokin kan soi sata a mi puan ron pung khom chak kher mai ti sentela chu aluang koi ze zui to mai boka vai pakhat lan chuak chuan a thian te vai dang lo pun ve khang lang emoni paruk vel an ron tlan lut ve a aron tlan lut masaberle palian ber chu gesa an changkan na turtel sa in chuang lai chuan a maya kan the tamaya avarak na sate lul em keini kan tlem zoka ma se athin rim zok kan nitlat banga chemtelian vaklo chu ka mu fu le a amona chu ka va the phei sak thuaya alo don pa in vai pakhat dara chuan an sat mai le thi sen chik chu ngal puat mai kan tlem zok na wangin min ne lo lam chu ani reilo te aduaya mi puan tamta ka wang chuan kan in thiar filim ta a chu pa chuan an changdan almaira chu kan nam thlurum maya ti chuan mi pui kara chuan pu chuakin muan ten lampan chuan kan tlan chuak ta wanga muan te na chuan kan in silfaya rei om khom lovin kan in thlen ngala ka thian te chu Rintei te na kal tur chuan an chuaka ke ro chu ka kalve du lo wangin in lampanin ka ho ngal wanga ka khoi lo le lai nat lo wang ani lawa ka du le mangai em wang zokin a mel ka mu chuan ken sum zo don tlat lawani mulo chung po hian kana a kana dan hi soi ngai na po ka hrelo ka alo chawani zana chuan chanchin thara mizo nula vai pali inan pong sul ron thu te police ten poi khoi tu an zon mek thu te he poi khoi wang hian mizo tlangwal tu ti hriat lo ten vai doram chu sam thu le vai eng moza dam do in pan pui an ni thu te le mun tam taka mizo ten vai an choi sak thu an ron puang ta zut mai karlo Rintei van do to thu le a to dan chuan aizol kho chung mai ni lo mizoram dung le wang zong fan chuak thuaya reivak lova ka thian te chu an lo lenga pong sul tu te mel le pian zia an ser nei na te Rintei soidan chu min thil le chhong veka uluk taka ngai thlain karil rowa ka chin chi vek boka ka thin rim le thin lung to du tuk chu ka thei tak nial donin ka hria nialiama karaliama police ten poi khoi tu te an man thu hriat tur om silo ni tin zantin mu fu in be se chungin ka chuaka ma se an soi ang mel om reng ka tong thei silo ka thian te chu tu ma ka kop du to ri lova min ran phone po in kala du heklo a chan chu he poi khoi tu te hi ka mu huna ka mu na huna ka tha ve du mai don wangin ka thian te hi in nam noi ve lo se ka du ani he ka pui min khoi sak tu te hi an taksa mun soma ka tan ma lo chuan ka thi thlengin ka zong don ti chu ka thutluk na ani top mai kom dan le nung chang in thlak te chu kanu le pa te chuan thilum zia ka thian te ka tangin an lo hre ta a ka thian te ang bokin min ngai tu em maya chu wang chuan ka tum ka hlotlin theilo pa ang ti hlavin kan chung te in hrang chuan ka riak kwal ta zak maya tuna chuan thlathum hial alo liam le ta eng thulom omma police te hnen atanga hriat tur om lo lai chuan thudeng khong bok ka dong le ta ka thian pa ki man hnen atanga ka message don chu kan honga
min va barak hai na sate lul em chiar po ka chiar zo thailo Rintei in oklum rin har ka vati em ka ring thailo vani ki machu phone ka tum ngala atlang thei mai lo kan ti non ngat po in atlang thei thlot lo ka beidong chuan ka thian dang te phone kan tum le a ma se atuma chu ka phone tlang thei ta reng lo mai ka thin rim lutuk chuan ka khumbula do kan in hung thale le lai chu ka pet thuaya Rintei thian te hu jok chu ka phone ve le hloma chu ta po tu ma phone tlang thei ka nei ta chuang lo ka zai dam na le ka do thei na chuan hlin le talova kan zong chenet uak hi awamak zo zai ngai em tun le poimo a om ve le a man thei ngai reng lo zong vai che ho in zawai hian miten om le bum mang mai ni hi thipur vek ro ti tur chungin ka phone chu bangvom nan ka mangta a adar hne ngang mai chemi 11 chu ta chuan ka ding zoi tarenga kamel ngai kamel ngota Rintei mailbox chu kamitla ron langin hun kan lo man dun to dan zong chu kamitla chuan aron lang zuta thinrim na in ka khata ti thei ka nei si lo ka thian pa hne na tanga ka thu don chu atak ni turin karing phal lo ma se ke ya thian thaber hi thin thu zong kher chuan min fiam karing bok si lo khuma ka thu zoi noka kamita tang chuan mitui ron luang chu ngal zunga ru khul po karil rowa theilo ka sam ka tham tona ka tumlo devin orol chu me chuan ka tap ta zoi mai ka thom hria in kanom puinu lo tlan luta ati ngai na hrelo chuan kanu pun turin atlan chuak le a an pahnia an ron tlan lu le lai chuan kalung chiat na chu are mi a rang lu tukin karu matang chuan katlan chuak ve ngal thunga kanu in ngai thalo de umaya mama engti ziang nge ni ta khoi ngai kaldon min ti zui lom po chu ka chang man to lo bike ka tinunga Rintei ti in lampan chuan kain khal chuak ngal ta a trap zo hlim in phi fai ei lova chuak ka ni boka min lo mutu te chuan mak min ti melin min endu hlum khera mai ma se chu tiang mai chu ka poisa to lova chak takin Rintei tin lam chu ka pannal nal rengot mai ni Rintei ti in lan theina ka thleng trep ti chuan ka bike chu ka ti dinga ka thin lunga zam na le phurna chuan min ron tuam hlupa hetiang em hian kanuna lo thon na kala nei ngai lo kalet le ngang mai don nge ka kal zel don karil ru abuaya achi ai tak zetani voithum zet thok ka han la ko ka chuti lai chuan ka hnung lama ho na ron rituara ka phuchiang kher mai kong lai atak kaloding rengani ti ka hriat chuan kong sira bike chu ka da rem ngala ka hnunga motorin min tlan pel don lai chuan a khal tu chuan ka hriat ngei tur hian mol tak hi kan vala tam tak em anti deuh khera chhane na po ka en lo ke in muang chang chuan ka kal ta naka anin thleng chuan motor chu lu thei ni ma se ka thleng don nge don lo ka chen ngam lo wanga ke kal du zok kani muang chang in ka pen cheta reivak lo ka kal nu chuan Rintei ti in chu alang thei tan ta kan ding deuh data anin chung chau alalan thei wangin pen ni khat ka han pen ma le hreta pen zom zel ngam lovin ka ding le ta ka tharon khur ngala ka khomu afi alo ruai mai ka thin lunga Rintei ming chu ain thum ron tluta ka khu pasai hlok mai Rintei te in lampana kaltur bike katlan pel ho chuan min ron le pel zunga chung ho phei chuan min endana damdoi ruwi mo min ti ni nge in ka hria khoi kaltur nge an ni ka zot ngam si lo kamit ka sing wanga ka ril ru in mi pa ini kha in ti pachang ta che khatin mi pa anom ngai lo ve ti in kain fui mola kamen chu le chuan tlem chuan ka jang khai deuh hok chuan ka hria thok ka han la le hoka ti chuan hre le hupur ngoi chung chuan malam pan chuan ka pen le tange nge a an kot zona lang thei ta mi an lo om thup mai chumi ka mu rual chuan ka thinlung hi attrack sukin ka hria lau thona bok chuan min ran tuam thale a ma se muang changin malam panin ka pen lui zela
Ka en ngai ka en reng awangin ka in chui lek lek thin ma se khodang reng ka hoi som thei to si lo ka hnai zela nakina chuan min tok zong hian mi pakhathi alo chowa ka omna bula lo thlen chuan ka pu kulai kon men va tam ve engen ti a ti in ka lo zota ani chuan mi thi kan neya ti zong hian min changa tunge thi ti ka zot ngam to lo rin hlel rual om to lo vani ka thinlung hi asudot maya ka ngai tu na zong zong a buai zota ka khomu atoi tuk maya enge ka ngai tu ti po hre hau lovin ka kal zela an kot chu ka thleng don ani tareng mai mi thi ming ziak in tar na chu ka va mu a chulam chu ka pan chat chata chutam ming in ziak chu he khovela ka mangai ber mingani ka en reingam lo ka mu pherwaya ma se chiar sul ingel po tumila a ming bul chia thlalakin tar chu engtin nge ka hai thayang champhai kan kaltuma keima lak sak nge ka lo ni si kamit sula ka tlumol pho don tak ngela ka hriata wangin kailon von chan ngeng chuan ka thu taringot maya reivak lo ka thut nu chuan ka tho chuk le a kholaya mi dang lo ve te chuan min en du em mai si a ti chuan tle ma fian rial deuh an then om te tuizem hun na bula chuan ka in son ta a ka thut rual chuan in chung lama Rintei nu tap hom thom chu ka hrenghala ata hla cham chuan ka thinlung hi chemte avi ang mai na chhun tlanga mit tui far zoi chung chuan ka thukun tatlok tlok mai ani chu tiang chuan eng chena re nge ka om ka hrelo ka thian te pathum chuan miron mu fu in ka dara min ron ku a an ni po ain sum zo big lo an mit tui a far ve fap loma soitur awan wang kher em reingel kan thut nu chuan tero thian pa in chunga ilut veng kima chuan a han ti a chhawn ka han tuma ma se ko chu chuak thei tlat lo ka hroka hian engemon hian min hno tlata wangin kalu ka thing taringot maya kima chuan nilove thian pa i mangai Rintei i mu top na tur ni hi tunbak chu i mule to ngai don lovania antia ka thian dang te po chuan lu turin min lo tur ve ngat boka ma se in chunga zuk mual pho ka hlawani chu ka hlau na chu hrian i om takin kima chuan thian pa engei hlau mual pho vi hlawem ni i mangai bera hun nu a hian atan mual pho ingam ve lowang mo ati chuan ka har zok mai kima chu ka en renga ni e atan chuan engpo ingama engkim i huam thin kha thian pa atana iti thein hnung berti tur hian huai senna inei talovem ni min ti le rol chuan ka tho ngala ti chuan in chunga chuan ka thian te chuan min kai lut ta a in chunga chuan mi en lo thu khat mur to a ka thian te chuan ruang omna lama chuan min kai phei zela ti chuan ka mangai em min mangai tu le min ngai em tu Rintei nge mai chu ka muta nun na nei to lo ti hriat tak mai hian khuma chuan alo muzar maya a mel chu adam lai ang chi tho khan alo la tha a he tila chu fo cha komoi ngoi hian a sen wam ham mai boka a chung ta chuan min mu rolin min tra khum ngala keipo ka in rin ma in kamit tu lo luanga dan ngai na reng om lo dan la ka tum hek lo kamit tui far chu Rintei maya chuan atling poma ka hruhul phalmol lovani akut chu ka zuk vuana alo vot ngei to akut zoi niang mai chu ka mer vonga ma se min vuan let ve talo mit tui dir zung chungin ka mangai Rintei chu ka thlir ngoya boite ka mangai che sin enga tinge heti ngai om mai le min ngai ve lovem ni khawai takin voi khat chu tal min chang le ro kati a ma se min chan jai reng rel to si lo boite mamte hei rina alo kalania ilo chhawn don lovem ni thingpui te po ilo lum sak don lovem ni hetiang ngot chuan a hrila hei don sin mamte min chang te anu ta hla chuan keima chang ni lo
ka thian te zong zong po chu avel tap vek mai boite voi khat chau tal in ko leng o itel lovin eng tin nge kom thayang boite ti pa in Rintei chu ka ko ngoi ngoya boite min ko ve don lovem ni min ngai ve lo mi ka timol mola ma se ka mangai chuan min ko let ve to si lo ka o tak ngial po achuak tha thei to lo lom le za po don lovin Rintei mui sin ham mai chuan ka fop vong vonga lum na reng nei to lo ka mangai mui chu duat takin ka chul heu hewa ka wangai don te lul em mi an ron lu bel zela a then te chu an ron tap lu thom hom boka ruang kil na chu a chep tak em awang chuan ka thin te chuan kan chuak ve to phot mai donem ni ang an ti a ma se ka chuak ani chuan ka lu le ka ring to lova arem po arem to kher lawang tun hi ka mangai ber ka mu top na turani ti ka riatin khodang reng ka hoi thei si lo tun bak hi he khovela akianga omna hun ka nei to don lawani ti ka riatin ka kalsan theimol lawani ma se ka enin theilo le kalsan harsa ka ti em ka mangai chuan min ngai ve ang po in om ve to si lo thi na hi alova nun rongin alova top chiang ngai em abak bei sei tur pakhat ma om lo ni ti ka ngai to chuan ka tot upa om ngai na ka hrelo ni ber mai midang tap loi kara chuan boite ikal na huna chuan milo ngak veng che o kalokal ve ang chumi ma chu milo ngak ro o mangtha boite mangtha o katia ti chuan hele mule to ngai reng lo turin ka mangai Rintei chu ka kalsan ta a niarala zan liama kar hial aliam le ta ma se Rintei kan thla liam ni chu nimin lo ka thil thleng ang mai khan ka thin lunga chuan ala tharasi engma ka ei theilo wangin ka dol dang em a ka taksa chu mu thei khop hian atlako koka ka chung te po in min mang an pui ta hle mai tlai khat chu ko har taka Rintei thalak ka phone mi ka en kol lai chuan Rintei naw nula velek lek to hian min ron tlo nol maya ka le kha tur Rintein athi dona ji chu min ron pelau maya makka tikher mai leng thu tur ka somla in kalna tur nei awanga aman mo thu soin akal le tamai si a han komri deuh ka chak te lung nen ka tilui ngam si lo lekha chu ka en wangwanga hon ngal mai ka tum chu ka zam le deuh tlat maya ruma ka lu puya ka in kal nan ngal mi a ma se ka hon ma in ka no in room kong khar ron kika akal son vele mai ringin ka hong du mi lova ma se ringel thom ka nei du mi lo chung po a beidon du mi lo wang chuan ka wa hong tange nge a ka hon rolin kanu chuan boya ma ni phal reng hi karem tilovania alo tingala ke chuan kanu arei lovang lowa chuak lokro kati poin ai a theilo irum kati faidon tikhan omai mai ro ati tak ta tawang chuan keima jok chu ruma tang chuan rang devin ka chuak le ta zoka kalna lam tur bik po hre chuang lovin kein khal chuaka kadu ber chu mun fian rial le tu ma chim boi phak lawa omani zema bok tlang lam panin kein khal chho jela ripans mun tlan pelin oi me pak bula chuan ka ding ta a ka bike chu kong sira hung remin pak lam pan chuan ke in ka chho nak naka suti lai chuan ni atla don suar to a kalung leng kher mai tlang zol ka thlen chuan thlifi maron tho heu hewa chulai mun chu Rintei ne na kan lo len dun fo to na ani wangin engkim mai chuan ka ta ati chuak tak ka zetani Rintei ne na kan thut dun na mun nge ya chuan kan thu a ta chuan Rintei le kha chu dim taka phorin ka en le wanga chu le kha chu la hon lo ti hriat tak hian uluk em main ala in chil phui thlapa phim khur takin chu le kha chu ka honga Rintein katana athi dona athuji anung ber chu ka chirta a heti hian alawin ziaka du tak karina amasa in ingai damna kadil mol mole ka tong kam thiam lo zia chu hriat kha
ti hian ka soi ngal top mayang o ka van doi na to chung changa khan thil tam taka oma chu chu ke hian mihring dam lai te beng hriata ka soi ngam si lo ma se tuna hele kha I chiar hun chuan ke chu ruang troi mai kalo ni to dona chu wang chowa he ka thuruk hi soi ngam kani du tak min dema min ngai dam theilo ni po in ke chuan ka dem reng reng lo che ania poi ber mai le engkim bul chu hei hi alo ni nang le ke thalai ni chunga engma tilwa kan om mai mai hi alo ni du tak ani yasin I he van doina ka to a itor zia le ithin dim zia kha kalo hria a min ti lomin min ti thlamuang sin ma se apoi turang chu apoi zo to si pheng phele pakhuwa kan tlai zo ta ni min ngai dam hram ro o keima wang vekani a keima thiam lo liao liao wani o kawan in chirte lul em ka thuruk po hi dik tak chuan kawan soi hre te lul em soi lo thei kani to si lova du tak hei hiani ka soi hre ber mai chu min pong sual tu te ni lo vai dang laka poisa sumle pai du na wangin voitam tak ka thiang hlim na hi kalo hral to a nai tiang tero makiti ang tero keng ngei po hian makka in ti sin engtika ma kain ngai dam thei ngai lawang kan mol phole min hriat chu mai lo nan ti in namdang laka ka poisa mamo na wangin ka in thral thin sim ka du a ma se poisa ka mamo reng si ka in thiam ngai lo isiat lovin kar to pa kan pansila zan khuwa in min chena atu ko khowar rolin poisa nen ka ho thin ka zak ngoi ngoi ni poisa ka mamo a tho chu ngai na ka hresi lo hria po ni ila diktak chuan ka pe na hian tlin lo zo kani na tho ka ngai ne pa na thok mi ngai zong la ka nei ngai hek lo chu ka pian sual na le ke inti changka na chuan ruam thuk zo ka min hnuk lutin tun din mun hi ka thlen pha ta ni du tak cho min ti em zak thailo le phu tok muwa min ngai ang tiro ni ka tura nge chu ka seng ta ni hi ka vui lova ma se na ka van ti em ke chau ka ni lova ka din mun anga ding tam tak ka mi zo mei che pui te jinga khan an tam te sin ka kop ang kop ka ti ang ti ka zor ang zuar hi aizol ko pui arngot po hian engzat tak lo mang mo ka hreseng lo irin phak ba ka taman ni nge yang high school zirlai tanga college zirlai school kal lo thlengin du le mamo nga du tui si thok pe si lo inti changkang ho kha chu an bang mi alovasin tuna ka thian te ngei po kha an bang chuang lo thingtlang pa bilron la vai thir chezong mystery le helper kukar che siam le mutia thlengin poisa an neya mual pholo na turani phot chuan engma an poisa lo du tak min ngai dam ro chu chu ka din mun le ni na dik takani dam reng po ni ila itan nei tlak le pumchi kani to lova ma se tuna min sual tu te khachu tu te nge an ni ka hrengai lova kala muai hek lo ka van doin ai ve leu leu te po anima na tin pathian sem na po ni nge yang ke chu ka sual ma wangin sem om reng kani min pong sual khachu thu ran ni se ladam vezel po ni ila ka ruak tatlat silo chu chu ni ka tor zo lo chu engtin nge du lo wifi ka pum theyang ka chan hi awan rap thlak min ngai dam ro kamit tu chu dan rual lovin aron farazung zunga reife chu chiar jam thei lovin van lam ka en wang wanga chuta muang changin kan chiar jam le du tak ithin rim tiro min khoi tu telaka phubala ka an ma ni tha ve hial kha idu tiro ma se ngun takin ngai tu ate
eng wangin nge mana khan kanin nei to lo a chan ber chu thalai mi pa ngai ni si in eng ma thole thiam kan nei lo wang ani khatero ni lo se chu hetiang hi athlengom si lova poiti ve thinem chu tiang bukin kan thalai puitam takte hi tho thiam tho chu ale tho pe eng ma nei lo hi atam zo kan ni a chu tiang ani awang chuan keipo tuna ka din huna hian ka din pha ta a mitam takpo anding me ka tor ang tur tam takla te hi chan chuak la ka phuba hi min lak sak thengem ka ngen tak meu che ani ma se tharum le thi sin chuak lovin ingai to ve nga em ke chau ka ni lo I riat kha nangpo I ban chuan lo kha chung te tho chu sa rengot chuan a dai bik lo che kha chu chuan chung te thil khal ru ka atuan tir che a kan thian dang te po an ni vek tho khatiro na kan thok pe lova kan in ti chang ka ngin kan du tui em a kut na thok ho chu kan mu sitani khatiro ma se kan tho pe lo zong ron thok tu nam dang te chuan min chi ma min roka min runa min pong sual ta ni hi du tak min mangaya ka ngen na chamin ti hlotlin sak don ani chuan tharum le thi sentil lovin kan rama nam dang om te hi chuak ro o thorim na in tai mak na in tumru na le rin om na chel na mangin chuak la ti chuan ka tan chau ni lo mitam tak tan I valudon em bultan la ti chuan I thilai puiten anen ton chenga ti tur le tho tur hrilova nam dang te kan ramatanga an chu avek huna chuan ke ang hian tu ma in nam dang te rok le suam pong sual an tok to ngai lowang du tak enga tinge van do na ka to lai khan min run tlo ve lo le ka ngai che in ka lo be se ve reng thin che asin ma se voi khat ma I lo lang ve si lo ke ma zir lo leo ani wangin ka phut ngam si lo che a he ka thi na tur hrui hrual kor thleng po hian ka ngai che ka thei ni lo che asin ka thlana tal chuan min run tlo ve ro o vana ka lo muak ng che du tak ka mangai che ka thi thleng po hian ka mangai reng che itan tlinglavin ten om mai ni mai la ka mangai reng thowang che hlim takin ishing nun chelo mangla keima wang chuan imi tuiron seng lul suang che nupui thadeu neila vana tangin kalau thli reng thinang che o ka chiar jom thei to ngang lo ka thing thi noka ka orol topin ka tap chuak da homa van lam hoin ka kut ka phar chuaka ka thei top tak me waringin lalpa pathian lo ngai da mang che o ka mangai rintei kha I ang chung duama thamung takin lo chul tirang che ka ti a ka thinlung na lutuk chu ka puak ke zo tak ngial donin ka hria khuwa po thim chiang ta kher mai thli thavuk vukara chuan van dum pol le thiang kuk mai lam chu hoi chavin boite itok na le van doina chu kalova han hriat thiam pui phak lo che em ke himin ngai dam zok thengem boite khoi takin min ngai dam lul ro o ke ma wang vekani tero ke ma thiam lo vekani o kawahan in chir tak em khang hun liam ta te ka ko kir le the kawahan du te lul em ma se ko din rol anom to si lo boite he ivan do na hian ke le ka mi zo thlai puite tan mal som na thlen mol ro se I phuba chu I du dan ang tak chuan kalange yang ti ka ti ama che nang ni nam dang te u kan rama in hun top chu ain tran chi e keima mizo tlang wal kalo ding ta hei kan rama ni a kan ta ni mizo thalai rel zong te u hole khuwa kan tlai ma hian I thawang u boite ka mangai che ka ngai lutuk che I thuruk hi kalo vong renganga kanin hule ngei don nia
in tong le nge yang o boite ti in ka phun sep sepa Rintei tharau chu ka bula lo thu in min ku avong vong hian ka hria a ti chuan chu zan re tak mai hnuaiah chuan ka hmangai Rintei tharau chu ka bemol mula coffee nga cha thleng chuan Rintei tharau chuan minom puya tu ma dang ka ngai chuang lo ole khati zong kha Rintei thuruk chu alo ni le ta a story tharnen kanin mule don nia zom thot na hi sual tin reng nu le pa chu ani iram hi na ti thei to ka ti sak to che a iram hi enge ti sak veng le